Awlsam taka paisa laklu dan enamatuna RPC FC tang lo tanga chuan ta hian login tur neuh khaw matan in number ta hian password in siam chapanga login ang chuan heta hian intern ti hi oma tan metanga ke chai ka ento complete to voice ari entur ania heng ho hi video hi khoi po hi second so pangatal voice ari en chuanga ni khata pakhat en chu hian asom sari zel dan nia azawai chuan heta hian ka withdraw ta ala lut lawa kinar lut mang jani saru ka withdraw activate sin tan nia